khir tu te in zawa in chi bai le vek ule tun rum kan video tan chuan from Michael M. Silo 135 kan freehand vele thuak don ani ti chuan thlir tu te in zawai chunga lom thu ka soya he ka video hi i voi khat en na ani chuan noya subscribe button kha mi lo me sak vela ti chuan abula bell button te kha mi lo me tel sakla kan video upload tharapiang notification ni dong zel don ani ti chuan he video hi try ti chuan khong ain min lo share sak ve don nia kan material ni te abi tham em a click pencil le lemograph pencil hian kan han thai ve le no don ani a Michael M. Silo hi kami ngai san ani a hun lo taka min boral sanawang hian zoram mi puiten kan ui em a ka ui zia en tirnan kipon alem thiam lo tak chungin ti hian kan sketch sak ve thuak don ani ti hian kan ti chho ve zel thei tura ngai la ka channel te khongai min lo hlut saka video te min lo thlir sak zel tu chawin kan som hal chowa ti chuan he painting hi in ngai dan comment section lama khan min lo thailand sak ve don nia khir tu zong te in zawain mut tui mang tha choi tui levek ule